Tonriat Lor Khom, collected by R.C. Apa. Puchalmoya Thilton. Kan no panlai kan Thilton magdu mai hian akhu han hong do ni la. Hei hi chu kan no panlai Thilton mai mani se. Tun thleng mai hian kala thei ngil thei lo wa. Sava ve rualan tiang tak tak kan ni ve to. Kum som bor vel chu kan ni ve to o me. Sava ve hian la tak taka te chuan kalin thang te kan kam ve thina. Chung khat chu hel mual kan ti mai thin. Hel kung tam deuh na hian sava kan ve a. Ara lai ni nen sava poin an tlanin an tam nang yang maya. Chulai hmuna chuan kan voi ni ve na tur ania. Amani chia hian kan ve to a. Chuta po chuan kan per thlanua ani. Chumi kan thil dang lam deuh ton ni a po chuan tu thuan bar kham vela chuan kan thian ho chu in som khomin kan liam vele tamai kha hania. Kalama chuan kanip te chu sai hlum puar chuna puar tra mai ni. Choma chung kan han ve nuwa chuan cho kan phun lo nen. Kan ril tram chuan sava chu hem kan tum ta ni. Cho hi kan phun ngai lem lo wa. Metal pakhat hi kan thian ho chuan kan neya. Chu chuan mei hi kan chema. Sava chu ro minin kanei mai zelani. Sava kan ro rim chu hretu chu anlo om ni ngei turani. Kan sava ro tangare lo te a chuan kan chaklam tang chuan thom ran chuaka. Thom nei hlau taka kal rile that that thom hi anin kan hrebera. Sakei laman ni ring chuan tuma po chu kan tongam to lovani. Kan ngoi thap hlumaya. Thom ron ring na lampang chu kanin thap hlum mai ni. Chuta kan rin lo lutuk thil chu kan muta hlol mai ni chu. Pitara zang kul vek to hi aron chuak hlol maya. Aron nui na samai le ngala. Ha po chu nei mang to lova. Aka chung chu asen deu rui maya. Pitar satlia mai maya chuan ngain be chuang lem lo chuan kan lo en thap maya. Lautina po chuan kan latin chuang lovani. Ti chuan enge muni hiron phor chuaka chu thilaron phor chu. Ein ai zoa chuan kan mulai reng chuna bo thut mai ni chu. Tuma chu in som boy kan ngai to lova. Kan tlan chingal hong hong mai ni. Kan nu le pa te bula kan han soi chuan aram huai ni chu tin min changa. Chu chu kan mule kan ria dan po ani vere ngani. Kan tlang wal nuwa ka thil ton hi han soi chun zom chole mai la. Ka thing rau pui na ka thil ton ania atoi zonga soi kan tum don nia. Kan nu hi kan thing phur tu berani thina. Kaput thei ve tang hi chuan kaput pui ve pho boka. Ni khat chu olen lai ngangani nen ti tur te vak kan nei lo wang chuan thing put pa thangkam chu katuma. Tu chuan bar khama chuan thang tle mak chuan ka chuak ta ni. Ka thangkam tumna ka thlen chuan dai te thevin ka kam pa zela. Choma don ka kam nuwa chuan ka kam zo ve ta. Akum masalama chul chu ahla lo nen thing rawa thadeu ring chuan chu lam chu ka pan ta ni. Chul ka thlen chuan lo nai deuh hlek lam chu panin chero pa chuan thing putur chu ka zong ta ni. Fa thing thadeu mai chu moin putur chuan kala ta ni. Chu tianga kala zo ka kalma ka hanchol thandai zok lai chuan ka thanglama cherop chu aron ri sok sok maya. Thing phor tum ve midang an omani ringin ka mu phak lo nen ka o chu ka thian ri khar khar mai. Asiat phak tur chuan ka thian ring lui deuh hlek bokani. Chu tianga ka o ka han then lai chun rei lo te chu athom chu re ni. Ma se thinglak ve tum ni om tak chuan aron rile ta sok sok mai le. Chero pa mi chu nu chua tum ri chu ang ka ti viong maya. Tungeni ka han ti chu min chang chuang de lo maya. Athom po chu adim lo sok sok khop mai. Chu tianga ka han aule po min chan du lo wang chuan athom chu arina sa nen zuk en chin tum chuan thom rik na lama chuan ka chuk thata tham thama. Min chang tu chu anum lo wang chuan aram sa te han ni ringin thom po chu ka dim thlaviang mai. Athom rik na lai nia ka hriat ka chuk thlen po chuan engma nu mathar mu tur chu om mi alo maya. Thom chu are dai mai nen. Amak chu ka ti ang reng viang maya.
tunge ka hanti le chuan ka thlanglam atang chuan aron ri chho ta thut maya ama ka mu box si lo kalampan chuan aron ri chho buan mai nen ama po mu chuang lo chuan ka tlan che chho ve ta ngal ngut mai ni ka thing pu tur ka dana ka thlen chuan kan ding te ta thom po chu alo ri chho zel maya ka ti ngai na hrelo chuan ka chempui chu homin in ring deuh chuan ka lo ngak ve tok mai ni thi le thi tiril ru chuan ka lo ding ran to maya thom po chu aron ri chho zel maya ka sir maya chuan ron ri chhowin ari chuan ron pela chaklama chuan aron ri chho buan maya mu thei chu ni se kabul loka ron cholai khan ka munge in karinga a thong ron nei na le kaum na kha ai nei viu maya arik liam chhota ka chuan akal na hnu ma om chu kanena khatiang khopa thom nei na sa si kha a hnu ma mutur chu om hau lo mai ni chu mak takani a to beratan kan thian ho thil ton hi kan soenge hi chu mania tonatan chuan du om lo takani thian ho kan ni kha kan wa nei tak zet ani mania tong ni taila do jeb deuh tan phei chuan mi an lo kum khuwa theina hani hialin karingani thian pali lai kan nia tum khat chu lo wa hun lai ni in lo kan wa ta hemi tuma kan lo nei hi a hla deuh wang chon riak hian kan wa thina kar khat mu chu riakin kan wa to ni kan thian li chuan kan in lom hloma a in chhok chuan kan fe kwal thina mun khata chuan a ria buk lian nel nol hi sa in kan riak khom ani kar khata kan zom man lo wang chuan a kar le apo chuan kan riak lut le ta ni kan rian na tang hlu tuk lawa hian lui omin kan kar ni rian na turani ya kan ria lu jana chuan sangaleng chuak le chakai te chengkol ti vel mantum chuan zantira chuan kan chuak ta hlomani a hlat lem lo wang chuan kan thleng ma viu maya ti chuan lui chu a chho zong chuan kan zo chhota lung kan pho zo tok te chu phok chhobin chakai te chu kan man chho zela chengkol po chu an lo tam viu maya kan muang ang po la du lovin alian zual chau chu kan la chu tiangin ngaler le ngabok leng chuak po sa tur chu kan mu zau bok anuam po chu kan ti chho viu maya akal po kan kal chho thui ve viu to ni kan man nual to boka cholna rem deuh lai kan han thlen chuan kan han chol wanga thui vak lo chu kal chho le a du tok to mai chu kan tumani kan chol wang nuwa chuan kan kal le ta thui po kan kal man lowa mishing o ni om takani a soi kha chu kan hre thei chi a bik lo na in aron tre chiam maya kan phuna sa hlom viau mai heti laya kanom na lai la hi aton chuan patling hlam som thum don chu kham hi om chho zui maya chu tianga khamina a khuwa wang chu ni mo chu tre ri lo chuak po chu ari chiang viau mai kan eng ken chuan chunglam chu kan han chuna thing tluro patling pom tia turom vel chu kham lai hol vela chuan aloin kham tlang ru maya chu ta tang chuan kan la mu ngai mi lo thil chuan mi lo thlirin mi lo tre khum chiam mai ani chu apian mang chu mihring chu ang ve leka ma se ake ase ake le ku chu atak sa phu lo chuna lian bokani kan chung mai omania wang chuan kan mu chiang viu maya chu tianga kan thlir lai chuan aron tla thatanul maya leipo ron thlen ma chuan ke ni po chu kan tlan chenga lani kan han hoilet le zau thin bok khambanga chuan alon chho tui mai ni chu a mai vel kha chuan zong mai lam te po hi apol lek maya thui min ron lo chuan khambanga chuna bet reng maya ke ni chuan kan tlan liam san ta ni anuwa kumaliama kan han kal le chuan chu thing tu luang chu alo om to lowa chu thil mak tak mai kan mu po chu kan mu le to lowa ni purawre la thil ton tuna ka thil ton karon talan tur hi barmarama kanom lai to ka thil ton ania thil danglam deuh mai hi voi ni lai ka tong ve a chu karon ta lang ve do na hunte aliam thui ve deuh to na in kala hre chiang viu maya engpo ni se kan soi tum lama hian lut ngal chot mai do ni la
Mizorama karon ma hian barmarama khian kanom thina kan khuwa takhi chu tun thlenga ala ve wangin ka soilang lo mayange kumsang kha zakua samsari pariat kumvel dei to kha niya keini po kan tlangwal chuak ve or chawani kan khobul maya chuan keipui kungomin amin na savio maya awm nalai hi kan wadar ngai lo wangin ango thavio mai bok chu keipui lo tur chuan nikhat chu ka chuakani kan khuwa tang chuan minute somthum kalvel chau chu niya a thlen po chu ka thleng rang vio mai keipui chu Chawlhni chu ding thiangin an ra dun vio maya atla ala tharlam deute chu charin cholpa chuan kan ei vela chu tianga ka chollai chuan ka dara hian miron voma ka hoi ngal wata miron vom na lung po chu ka muman chuang hau lo mai keipui ra tla velin miron tlak fu palani chu ka ringa ngai sak chhun zom du lovin keipui min chu ka khel le malmal to ni chutia ka han eile tran chau tia chuan ama aina jok chun miron vom le ta anadana chuan keipui ra tla in miron tlak fu pal chu ni lo ti ka hre thei nga la anadana chuan miron vom lui nge ni hian ka hriani miron fiam tu anomani ring deuh hlek chung chuan tunge ni anania in fiam na chi ni lo ka ti chuan tu ma chuan min chang lem lova chuti lai chuan keipui ku nge mai chu aron cheloi loi mai ni chu ara chu aron trilu ro maya keipui kung chau ache dana chuan thli chuan ni lo ti ka hrenga la keipui rain ron tlak hlau chuan apia chuan kain son phei ta ni kain son phei zo chau tia chuan are ngal dak maya keipui kung po chu achele tami alo mai va phein amin lo tla te chu ka chhar mol mol maya ipte pui chan ve don ka chhar chuan ama aina jok chuan keipui ra nge mai chuan miron vom le ta ka hnung lama tanga miron vom an niya ka hnung janga chon ron vomin ana ka tilutuk chu ka eu zok thei hialani tunge tin arang deuh chuan ka hnung lam chu ka hoi nga la ma se tu ma chu hmu ka nei lova ana ka ti boxi ka thindim boxi chuan karin na lai chu ka vom ta pop pop mai le ma se mishing an lo ni lova miron vom le ta pop pop mai le an mania mu turanam boxi lova keip te chu la lokin katlan ho tanal nal mai ni khata miron vom le tu kha mi somthum chu an chuang in karinga ka soina pianga hian ram huai hi ani ring an tam jok zel thina ni ka thil ton danglam tak hi han soi chhole nga lo loila atoi thei turanga soi kalo tum don ani hemi tuma po hian keima thawa tong kania a hlau po ka hlau ve veu maya lungkel hamwala ka thil ton ani keima hian mau tuai khor tur hian ka kala kan mau tuai khor thin na hi lungpher mual niin lungkel hamwal chu kaltlang ngai thina ka kallama chuan engthil danglam ma ka tok lem lo chuna chuan mau tuai chu ka khorta alo tamang renga alian deuh chu ka thlang ngau mai chunulama chuan ka phur zo don lo wang chuan ka phur zo tok oma ka hriat kalak nuwa chuan ka du tok ta ni reivak lo cholin ka phur tur te chu siamin chonu lama deuh taka chuan ka hota ni lungkel hamwal kalu chhotran tia chuan enge morim hi ka hreta tlat maya arim chu adang lamin ahmalama kala hriat ngai om po chu ka hrelowa arim chu a chheviau mai bok enga ma ngai du lo chuan chil chu chhak that thatin ka kal zela pen som vel ka pen le chawang tia chuan thlina tak mai hi aron thopuat maya keipo chu kalo phuri deuh bok nen miron chem thlulek lek hialani thila chu alum deuh pup maya alum liam puat hi ni deuh ber mai thli thot na lama chuan aw ruaru athom choran chuak ngal zat maya ram huai nge ni ringin man mo tak chun ka kal ta ngalani thui po kala pen man lo miron su tok ni hian ka hria ka hnung lama tanga miron su ania wang chuan hnung lam chu ka hoi ngalani miron su tu chu ka hmu chuang lo na ka thei to ka chak chuan ka kalta ka hnung maya chuan ka pen rik lo lai zel chuan pen ri hiron oma ka hoile chi chuan atop zel maya chu po chu ama chu ka hmu chuang lo wa a pen ri chu ka hriat chunani
ka pen rang le aron pen rang ve zel mai le nga la achang phe chuan miron te chu ang zok ma thina ka hlau ve nen ka pen pok maya miron hnai deuh nia ka hriat chuan kan hoilet le zok zela chu thil chuan ka hmu thei ti a hriang nge ni ka hoilet chuan a thawm chu a re ve le mok zel ani chu tiang chuan min ta chara char maya lungkel hamual ka pel hnuah chuan a thawm chu a re ta ni keipo chu man mo ta ka kal zelin in ka thlen thleng chuan min ti buai tu chu anom ta lem lovani sai ku ngate unaw thi dan arei to viau maya tuna chuan a hrelo hi kan tam to zok don nen sai ku ngate unaw thi dan magdanglam tak hi kan ta lang ve reng nge an thenom mai kan nia kan hre chiang ve viau chuan ka in hria an chung kwa ti lawa chuan an thil ton hi a hre chiang berte jingami kani ngei po karingani hetiang hian naupang khongai thlak sai ku ngate unaw thi dan chu kan soi tran chho do na nge kan khuwa hi kholian kan ni lowa chu wang chuan kan in hre chiang hlom viu maya sai ku ngate nen phe hi chuan in thenom bangin dek deuh thawm kan ya wangin kan chung kani phung zong zong nen chuan kan in hre po vek ti la kan soi sual lovin karingani chung korwal hani bik lowa an chung kwa hi paruk niin chiat an to lai hian an pang ber kum thum mi chau alania sai ku nga hi au pa berania anaw chi anen hian kum zonat piang an nia anaw chi anen hian an boral ta ni an boral dan maktak mai chu hetiang hian han soi chodon ta ila tum khat chu sai ku ngate unaw chu an pahnin kan khokiang maya luite chu ronzo vein sanga kana siamin sanga chuan ka ve ta ni an kalti hi an thian ho chuan an hria tlailam thlenga anu la hon tak lawa chuan anu le pa ten sai ku ngate unaw chanchin chu kho chunga chuan an ngai ven kwal ta ni an chin an hria thein nung ber chu an unawa luilama an kal tho chu hania chu tiang te ni ta ka chuan thenrual tha te som kwalin keini po chu miron mai lowa mi hlom ngai lo chuak te hanom ve boka chung ho nen chuan sai ku ngate unaw zong tur chuan kan chuak ta ni kan khon hai ber mai tui tu lui chu no pang ho kalna thin chin tang chuan kan zo chho ta ni hriang zang mual kan ti mai thanglama hi chuan no pang hi an kal ngai me lowa kan zo chho pa chuan kan chho zel bok thui tak kan kal hnuwa po chuan sai ku ngate chu mo tur chu anom haulo maya engemo tak to sualan to kani chu kan ring deuh vek maya an hnu ma om chu kan la mu chho zau mai an nim el tia vel po chu ala tharlam hlom viu maya kan zon chho zel lai chuan an hnu ma om chu mo tur chu om ta de lo maya sai ku ngate unaw hnu ma kan hmu top na te chuan kan let leya kan han bi uluk viu po chuan an hnu ma om reng chu kan hmu to lowa an mani la hmu tur chu anom lo le zel nen amak chu kan ti tlang viu mai eng po ni se luina thleng hian i zong chho zel photila tin luina lampan chuan kan zong chho le ta ni kan chho zel la chuan no pang trapri chu kan hreta hlo maya chumilama chuan man mo tak chuan kan tlan ta kan wa mo chuan sai ku ngate unaw ngei chuan lo nia chir chuan alo bual khat dun vek maya an lo trap fai maya kan wa mo chuan chol muang lo chuan kan hon pui ta ni kan ho ko nga po chuan an tong du mi lowa an ber bok nen tu ma chuan kan belem lo an thil ton hanzo tum te chu kanom ve na in an la hlau mele ma wang chuan engma zo hri lo turin kan hruai ho ta ni an chir kai la chu arim cheviu maya ui satlia hi ni lo tlat maya a hla lo nen in po chu kan thleng thuaya in kan thlen chuan sai ku ngate unaw chu an han bual fai ta nga la an bual zowa chuan an khuwa po chu a sik chhun zom ngal tamai renga chutia sai ku ngate ber kan hmu ta ka chuan kumu palam ni lem lo chu kan trin dar ta hlom keipo intifai sok sokin cho te kala e lo wang chuan cho chu kei ta ni ka choi khama chuan re lo te puar tlak rual nan tin kan thuwa
sai ku ngate in lama bok chuan ka kal tha ve le ta ni kanin hnai nen pen linga ka pen chuan ka thleng chu ni der maya pona chuan jun ramte han thiar le te in kalut ve le ta sai ku ngate unaw khosik po chu alo zia towa cho anlo bar tira an chung ko ti lo chu apu te chung an lo oma midang chu tu ma an lo om lem lo sai ku nga chu pa chuan an thil ton chu zo ta sai ku nga chuan heti hian a soi ta ni sangha ka pin kan kal chho ze la lung phek lian de om na la ya khan mi pakhat chuan mi lo changa chumi kan thlen chuan miron man thut maya awa phal bok si lowa kanaw ngam lowa ni a mel te chu chem ema mishing mel po ang lowa mun pakhata chuan min hruaya chuta chuan kan dum ka yang chi hlir kha oma chuta chuan khothim thleng khan minom tira khothim hnuwa chuan kan lo omna khan miron da le ni a han tia apa chuan in kalna lai chu in la hre theyangem ati le chuan sai ku nga bok chuan ai kan kal lai kan hrelo ati ve tlat maya han zon chua dan vak po chu om lo bani ti chuan cho te an han ei khama chuan an mu le ta ni an rim po chu ala re kim lo nge moni ala rim tui te chiam lo viu maya rei vak lo chu lengin keni ho po chu kan trin dar ta hlomani atu zinga chuan ni po ala chua ma hian thenom te na chuan kaleng le ta an ni po chu an lo tho ve towa ma se sai ku ngate una vero an la ron tho ve lo thung zan lama chuan eng har sat na ma an lo tok lem lo ni na langa chu tianga ka thut ve reng lai chuan sai ku nganaw chu aron uak tuara awm na lam chu kan pan ngala kan thlen rual vela chuan aluak ngal puat mai aluak la chu adum vek maya arim po chu chheviu maya aluak top lama chuan thi chuan ran luaka reilo te a chuan aluak chol ta ni chu ta tang reilo te a chuan sai ku nganaw chu achat thla chhun zom taringut mai ni chu sai ku nga po chu achat thla har lo tura chuan kan ngaya ma se ron harin anaw rong te po chu akil ve pe tlat maya na nei mel po chu apu ve lem lo ruang te kan thla liam fel hnuwa chuan sai ku nga chuan apa bula chuan an mani hroi tu pa in thil dum lian deuh dup deuh lur mai ai tir thu chu soita chu atui viau ni na soi bok chu sai ku nganaw thi chana chuan kan pu ta ber mai ni anaw rong thak tu ka chuan sai ku nga po chuan apum na ti thu chu soi le ta kan thla chu aphang hlom viau maya pumna dam doi chi a tha tu rang chu kan tap khom zung maya kho harin riak te po chu ho mai lo chuan sai ku nga chin ngai chang chuan po na chuan kan thu thap hlom mai ni kan rin ang nge chuan sai ku nga po chu luak le ta ani po anawang tho chuan thildum hlir mai chu luak chuak puata aluak zodan haya chuan thi chuan ran luak le ta anu dewa chuan aboral ve le ta ni anu nawa ani zona kan han hui chu khotlang mi puilai nat lo tu reng anom lowa an thi chan kha ram huain a hruai wanga kan ngai ta ni rin sang i thil ton thu le hlam hi ka thiam lo viau na in ton thiat lampang hi ka ngai thana sa ema ton hriat chete lo nei ve ta chu soi chang na te po ka ngai thak na sa wang hian ka nei ve pha ta ni kein sum ngar nga na in tun rum chu tong kam thiam lo chungin ka ton hriat kan hril ve don chawani soeta na moi vak lo te kalo soitela ni chuan min hre thiam turin ka han ngen ma sa chawani e kanau pantet lai tanga kani chak ber thin chu nurse hi nia chumi ni tur chuan ka thei to phian lekha po hi ka zir ve thina ti chuan nurse training tur po chuan ka thling chho ve ta gauhati lama chuan ka training dona wangin ka pa te chuan keima mai in kalwa tur chu min ngai tu dewa hostela om tur chuan engkim ka ti vel ngai chu min ti vel sakta ni chuta chuan ken rom lut ve ta room khata chuan mi pahni zel kanoma kepo chuan roommate pakhat chu kan ei ve bok ani hi manipur lammi nia ati ratang chuan anel omlo sa nen kan betlem viu maya
kanin biak pon atul viawa lo chuan kanin be meu lovani hostel kanwa tanga kar khatna vela tang chuan ka roommate chu ahum dan chu amak sor riu maya chote chu karwal hian a ei du ngai lova zanlama chana ma hian a ei kher thina khoen chung jong chuan cho chu ei ngai om po ka hrelowa zana hian mak tak tak hian thu hi a cham chiam chiam thina chumi hnuwa chuan cho chu ei ve chau zelani mi biak ne yang mai te hian aw mai chu a phun le mol thina keipo chuan ka hlau deuh hlek na in min tin a zonga a khosak lem no wangi ro chuan kala thlir liam mai ni zan khat chu a thil ti dan chu mo chu ka chak ta tlat maya zana chuan ma taka chuan kamuwa kamut thila chhuwa thu le kamut to tur thu chu ka hrila kamut santa ni mu hi lom tak chuan omin kamel ru le zau thina a chu ei hun halo thlen chuan engemoni hi a cham le tamol mul mai a kut mor chu hriau hian vit popin a chuwa chuan faranga ve lai chu an fartira ti chuan cho chu ai ve le ta ni amak chu ka ti kher maya a thi sena tel chan kha ka hre chak veu na in ka zot ngam der box si lo kala hriat mai ring chuan a tru la po chuan engma hrelo om tak chuan ka om tlat maya mak ka ti deuh chu ka biak lo hi chuan atong ngai mi alowa ka biak po hian min chan lo chang chuanga veu mai chu tiang te ni wang chuan biak po hi ka be khat khop maya chhun lama po hian tu ma bengai lowa thian po chu a kom ngai mi lo mai bok thla po kan lom lowa thlabial zana hian om dan chu amak le zualta mak takani zan tira tang chuna te sek maya engemo lo thleng tur hu phur deuh nei hi ang viau mai man mo deuh chuna kalkuala acha le bathroom ate chuna baluta aba phun mol mai thina enge ni te ka zo chuan min chang box si lo nen keipo chuan om dana ngang chung ka thlir top mai thina zandar somvel thleng chu tiang chuan omani chuta chuata chuan engma po phalo hian azang thal zong chuan amuwa thledewin mit khap mi lo chuan tukver lampang chu thlir wong mai le chu tianga mit khap lek lowa athilen chu enge ni te ka vain chuan thla chu alo bial pop maya chu alo thlir ngoi mai lo ni akha tok chana phun le mol thina aruk tak chuan ka hlau ve veu na in hlawang chuan ka om du bik lowa chumi zana chuan cho po chu ei tami lo mai zanlaya chuan thisen chu akut mor tang chuan ron ti chuak le ta far som ni don lai chu aninge yang le a thisen far chu aliak fai le ta vek maya chumi hnuwa chuan aron mu ve le ta ni kan room atang in son chu tu ka chuan ka dila ma se room all chu siam that deuh angai wangin kar khatvel chu lo ngak tur chuan min tia kar khat chu arei du khop mai atuk zana chuan a hmalama ati ngai ho lo chu ti le ta akut mor tang thisen alak chua thin chu adu khop lo ninge yang le akut chu zai thia a thi far chu no hian a doa a zai rual chuan kalo tre thot mai ma se melpo chu miron mel ei lowa a thil ti ngai chu ati mol reng thowa chu tiang chuan zan chu kan hmang liam ve le tamai ani wa nei thak deuh mai hian tu ka chuan ain son thei to thu chuan ron soi hlo maya kain son ta ngal wang mai ni kan ho tu ta bula chuan ka roommate nu om dan zong chu ka hril vek maya action an lak le lak lo chu ka hreto chi alem lo na in ka roommate nu chu thakhat vel aliam le nu tang chuan ka hmungai tami lowani ka ngai tu wang hian khanu kha ram huai chen chil thlaim at an tiang kha niberin ka hriani pumangaya thilton tuna ka thil ron soi tur hi hun hi kal ve deuh hlek towa ma se pahuai sen kani lem lo nen ka ngai tua chhuwa chang ringot po hi an kala hlau thina ma se tun chu ngaya ka nei ve ta ni mo ka soi chhuwa ve chang po hi an ka hlau ngai ta lem lo dil tang bo ka kanum lai nia helai hmuna hian ram chu kan nei ve a helai ram nei ho hi dil langa hian in bokin in song ve lai chu kan ni ve o me khuwa po chuan kan ho khat vi maya ke mani ram theu chu kanin kola mani buai chuan kan buaya
khuang deuh chuan kanum ve deuh chot maya anuam ve du phian mai voi khat chu kan bo kami chu adam lo ta tlat maya apum na chu re thelovin kholama inzon ho mai chu tha tin bo kami ho chuan kan zon ho ta ni in kan thlen chuan atlai ve deuh rai to maya in lama chuan in boy somin mak tak mai hian jana chuan athingal ringot mai ni chu apumaron na ti lo kha chu hanat lo kha nei ho lo maya athil ei chu ai sualani chu kan ring deuh bera chumi kar chu alak lo to wang chuan dil tlang bo kami ho po chu kan riat luk le ta bik lo wa aka le lama chuan in thurwalin kan lut le ta dial mai ni kan ria puipa boral tairo achhung te ano riak lut ve lo nen athlam chu arwak hiai mai thunga kan ria lu jana chuan kan thian pa boral ta thlama chuan thom chu kan thlom ma se thlam sanaria kan yo bang chon tu ma chu kan tho chuak mai lo wa meite chu a chem ri le hlar mai thina thoma om rei tak bia wa chuan inaw khomin thlam chu kan walu chuata ni ma se engma chu kan wa mulem lo thung chumi jana chuan thom po chu anei chunjom talem lo wa atu ka chuan mani huan lama chuan na chu kan thok ta hlom heta boral ta nen hian kan huan chu in ridanin kan huana kal tur chuna huan hi kan kalpel chu nga ya kalama chuan engma thil dang nam chu kan mulem lo chuna chon ni leng chuan huan samin tlailama chuan ka ho ve ta kan thian pa huan lam ka han hoi chho chu a huan lu lama chuan ama nge chuan a huan chu alo la sam kar mai le athia kan phum to ti chu ka hria amani lo ti chu ka hre thei ngal min mu hlau tak chuan kon hniamina huan chu ka kalpel ta ni bok ka thlen chuan midang po ho chu an lo om nual to tuidira chuan kanin bual vai ta hloma eite chu rel thuain khothim ma chuan chu kan bar ta dai maya karil ruwa chuan kan thian pa a huana alo om ka han mu kha achan ta tlat maya ka mi thla te chuan ka mu zut reng mai ni chu tiang te ni wang chuan keima chuan om chu nuam ka ti chi to lowa ka thian te thla ma chuan ka leng ta ni zan khuwa len ngu chu thil ti chi ni bik lowa zana rei don ta ka chuan ka ho ve ta chhun lama kalo chaw ve nen ka mu ta tanga re lo te a chuan ka mu hil ta maya zana chuan ka manglama kan thian pa chu kalo hmuwa kamanga chuan enga tinge miron aw ho ji asia enga tinge voin kha miron aw ho du tak lo aron tia ke chuan chan ngai na reng chu ka hrelo atong po chu kalo tong chuak thei lowa ka tho te chu at top trep maya chu ti lai vel chuan ka in vai hara ka than po chu alo tla phung mai ka than te chu sufai pokin kamanga lo ni hlo chu kalom veu maya chhun lama chuan keima bok chuan huan chu ka sam le ta ni tlai lama chuan ka ho chuan kan thian pa chu thlama lo om chu ka han mu le ta hanau mai chu ka tum na in ka ngam lo aru bok chuan ka ho san le ta ni zan lama chuan ka manglama chuan ka mu leang ti chu ka hlau veu maya ma se ka kaliam san to nen ngai to chunjom lo chumin thil dang te chu ka ngai to luya amai ro choril ruwa chuan thil dang chu alut mo mai zana chuan ka thian te thlama chuan lengin ka len na pa hi ka thian kom ve deuh ber thina nia tlai ni lai kan thian pa thi to chu huana ka mu thin to chu ka hrila ani po chuan mak chu ti ve viau mai riak mai tur chuan min som ka rin te reng nen min som ta ho lo maya kaloriak don ka han ti chu kaloriak don han ti chu tloma kala ve bok nen arei ta ka chuan ka hole ta na maya ama janang tho chuan kamu hil ma le viau mai ka hlau thonang nge chuan jing kamang lama chuan kan thian pa chu ka mule ta hlata ka tang hian milo thirin milo huat mel viau maya kalama chun ron nai tial maya tlan chia chu kalo tum ma se ka ke chu ka pen thei de lo maya miron nai zel maya ka bula thlen chuan ka shoka chuan miron re ka min thei ngel to mi timran bi run maya ka hlau tuk chuan jun te chu ka che tuar maya min tha chu atum ni mo akut pahni chumron re ka ke po chu dal chua chu katum na samaya a mel te la chu adam lai mel kha ang to hok lowa adang vek maya
amit khur te chu atla duk to mai ni chu và nei thang deuh mai chuan kain vai har ta lo maya ka har chuan ka tho huai thei ani ma se ka thlona chu kiang mang de lo maya zinga chuan kan bo kami ho chu ka hrilta anni chuan aman ruate so in lama honila are ve mayang kan pi le pu te pon chu tiang chuan an ti thin tin kan thian pa man ro le bung ro te chu in lama chuan kan da ho ta mak ve tak chu te tang chuan kan thian pa chu kan hmangai tami alawa kan pi le pu te hian thil hi an lo chik viau thin ti te poka hriat phani chu te tang chuan ka hlau ve nen rei deuh kha chu soi poka soi chuak thadu lowa amai ro chu han soi chua chak ni te alo om ve thin nen tun tum chu ngaya ka nei ve ta ka hlau lu tuk to lo boka karon soi ve hani e kapi damlai thla le aboral hnuwa che dan mak bai som te a tuna ka thilon soi tur hi ka thianu te chung ko thil ton ania an hming len kho hi chu soi lo mai la keima tonangin karon soi mai don ani kapi le kapu hian fa pathum an neya mi pa pahni le meichhia pakhat nin kapa hi au pa berania kapate ana dota kani hi anau pang berania an unau thum hian nupui pasal an nei vek towa kapa hian in hranga chang towa kapi le kapu te in kanin pui kom thang loka kan omani kapa te chung hi chung ko hausa tak chu an ni lawa amai ro chu kapu hi mian ren tak le pain khol thei tak mai nia hei wang po hi ni mana then khat chuan ui kom po an ti viau zelani kapi hi tun ma tang to puan thui thin hania kan khua bi ka ngau ngau chuan puan thui na khol nei ma saber le puan thui thiam ma saber ania kanin dan hian kanu nau chu kan piang king vek to ni kei hi au pa ber kania kei phei chuan engkim kha chiang takin ka hredeu vek to ni kapate te nu pai ro chu an fanau lama an van duai deuh nge ni kanin dan hian fan na nei lowa kei aminga antu mu masak ber ni ta chu min duat thei ema kanin dan tira phei hi chuan kapi ten an bula la omri turamin tia wangin huneng mo chen chu kapi te na hian kala omani huneng tiklai tang khan nge kapi hian a hriat na chu a hlau deuh moni le ti turang hian a om chho tran ta ni a tira chuan engwaka kan ngai lowa a kum chu alo tam ve to nen tar a chuan kan ngai mai thina chung kwa kanom khom deuh lai te phei chuan kan hlimpui phian thina ni a thil hriat lo thin te hi a hriat nge tura kan ngai thin thil ania an hrelo tlat mai thin te hi a ti lui deuh nia ngai du tan chuan a ngai thei viau ome ni khat chu kapi puan thuina bula kauma kapi chuan enge ma chu a thui mol maya a rei vak lawa chuan a khol a thil sa chu a zota niang chu kabula chuan boi hei hi min han thil sakte atia keipo chuan thadawin khola chu khol riawa chuan kan thil sak ve mai boka ka thil zawa chuan kapi chuan thingpui sen mi han thlitte atile ta keipo chu thatakin tap chaklama chuan ka chho ve le tamai ani thingpui chu ka thlia ti chuan kapi omna lam chu ka pan thlale ta ni chuta kapi thingpui ka petorin kapi om dan ka zuk mu chu ka tre chuak ngal thot mai le kapi chuan a khol riau chana khut chu alo thui tel mi mai ni chu a vun chu a chuar ve to bok nen zung chal chen don lai thui a vun chu puan nen chuan alo thui man to ni a thila chu a chuak thadu phian mai le nga la ama la chuan a hrelo nge na ti lo ti po hriat lo hian enga tan ma chuan alo ngai lowa rang lu tukin a thil thui lai chu ka ti top tira engma selo chon mi chu alo en kur mai le ngal ka ti ngai na hrelo chu po na katlan chuaka puitu tur chu ka wazong tarngut mai ni mangang taka ka auta ka chuan reilowa kan thenom pa papathum le nu ho chu aron kal khom wat maya in chunga kan lu le nuwa chuan kapi chu kan buai pui ta ni akut alo thui tel to te chu kan phel saka
mak deuh main dawhkana a thi chuak tling bial pam ho kha alo bo vek mai ni chu alo hu ve deuh ti lo chu engma hmu tur awm lova kapi po chu pa ngai deuh hin a awm zui le ta ni kan tuam sak hnuah chuan han ngai tuam em ani lo bawk nen thenam nu pahnih thum ti lo midang ho chuan min trin san le ta ni kanin leng la chhun te chu ka thiamang tok tok chuan ka lo kom ve a kapi berla chu angoi reng maya tu ber thlang lama chuna da ka a soi hriat theimang lo hian a phun le sup sup thina chhun lai tak vel ani to ome kapi ber angoi reng ta ka chuan kanin leng te chuan min trin san le ta ni kapi nen chau chonina chuan kanoma kathla chu amuang lo ruwiang maya kapi la chu ala tong mi alawa akha tokin mi chu aron en le zau zau thina chuti lai chuan kapuram kal aron ho hlo maya ka tho huai mai kapu chu a ha dam deuh hnuah chuan kim chu ka hril ta vek mai ni kapi miran boi pui tu te bula khan a in hliam dan chau ka soya anni ho kha chuan in tipala an ngai vek ome ma se kapi kha in tipal ani lo ti chu ka hre chianga chu mai ba ka apon thuina dawhkana thitling alo fai vek te kha makka ti ma wang chuan kapu hne na chuan ka thil hriat zong zong mai ba ka ngai dan thleng chuan ka hril fai ta vek mai ni kapu bula a chanchin kan soilai te chuan kapi chuan a kha tok chuan ron mel le zau zau zela amit meng po chu arum thal al thin khop mai tlai lo nia ke po kanin lama chuan ka chuka ei rong te ka juk bol ani kanu le kapa te na thok po chu anon ho ve to bok kapa bula po chuan chhun lama kapi che dan zong zong chu ka hril fai ke la zanria te kan han ei kham hnuah chuan kapa ngai chu a that thei lo wang chuan kapi te in lam chu kan pan chho le ta ni kapi chu tuyem mai hin alo muwa kapate te nu pa le kanu le pa le kapu te chuan ro chu han rel zui ta kapu chuan hei boi pi hi engi mo chen tang khan angai tu na hi apa ngai to zan lo ti chu kan hrebek ome hei hi chu thenam khobeng te pon an hretlang vek to a thil poi lutuk le zat kha kani lem lowa mi pitar te pon hetianga tar to lama hriat na hlau hi chu an nei ve chok thina ma se voin lama boi na om dana soi ro kha chu tar nat na lama ni lowa boi po khan thudi ka soi nge ni ti chu ka hriani ma se kha voi khatina nia anu le zela enge kan ton don chu kan hrelo na voin lama thil thlenge ro kha chu la je tlang ri taila a tha ome voina boi pi ron boi som tu te po khan intipal ang vekin an langai do na chu wang chuan kan thil hriat te hi chu kan zebri ala tha ang atitani abak chu ti thei wa kom lo boka kapi chungchang chu kan soi du tok ta ni ni thum chung vel chu kapi po pa ngai deuh chun om ve le tamai ani aril ruwe ro chuan mi pa ngai thil hriat thei ang le chin chia thei ang chu a chin chia thei to lo ti chu kan hriat sa hani wangin ke ni pon han ngai tu danim em chu kan threbik lowa ma se tlai khat ai rong bol zo ka han leng chho chu kapi hian an arpui thum hlim ano hruai chu arbo ma chun lo khunga kongka tang chuan kapi chetlalai chu kalo in renga kapi chuan kom ve ti chu ala hrelovani arno te thum hlim a khung khom zo trep ti a chuna hoi kwal zak maya arno te pakhat ala khung ve lo chu mana arbo ma chuna khung le mai do na motia ka en reng lai chuan chuar no te chu anung chung chuna mom ta mak mai le a thial zui ngal piap mai ni chu a moi vela arthisen ka te chu tuiti melem mai hinalia khlap mai bok kamak ti lutuk le hlau lutuk chuan ti ber tur le han soi ber tur bo ka hrelowa kaka ka hupa hlau khur zoi chung chuan kanin lama chuan ka thei to pachak chuan katlan ho le ta top mai ni in ka thlen chuan ka trap lo chau to a kapi chu aron kalang ti ka hlau lutuka kongkhar chu wakhar ka tumani kongkhar ka khar turin pon lam kanen che mai chu kapi chuan an tual tang chu melo thir zui reng mai nei chu rang takin kongkhar chu ka khar ta ni khuma chuan kain khuwa thin phu dep chung chuan kamu tareng mai ni tual vela thoma om hlek chuan kain siam rema kalo phok mal sha zel maya
hun chu eng tiangin nge akal ka hrelowa rei ve tok tak chu akalin ka hriani kan kong khar chu aronin kik ta ni chu kapi chu ani nge ringin thom chu ka chuai lowa rei vak lowa chuan ka paw chuan boi aron ti ta hlok maya rang takin khumatang chuan ka zuang thowa man mo takin kong khar chu ka wa hong ta ni kapa ka morual che chuan ka kuwa thlop maya ka trap ngal zoi zoi mai kapa chuan angai na chu hriat lo hmel kher maya ti chuan ina chuan min lu puya enge ka chunga thleng ti chu min zota ke chuan lau le khur dar dar chungin tlai lama ka piom dan chu ka soita ni a mor bok nan kapa kapi khi ama buai ni karing haulo enge moti buai tu anom nge ani karing kati zui boka kapa chu angoi reng mai aril ru chu a buai mel kherasin zanria poi talo chuan kan chung chuan kapi te na chuan kan chowa khuwa chu athim to bok nen mania ina om kangam bok si lawa lau chung chung chuan ka chung te chu ka zui vele ta ni kapi te in kan thlen chuan kapi chu thu thleng se a hian tuem mai hian lo mu hi la kanu te chuan an choina vel chu alo ti fai me kani kapa chuan kapu hne na chuan ka thil hril zong zong chu hril chhong ta vek maya kapu chuan makti hmel deuh mai hian min ena boi voin tlai chuan pi chu i hmong emo aron tia ke chuan ka hmu thu chuan ka lo chhang mai ani kapu chuan ipi nen chuan ina kanom lo hrim hrim alom alo tia ka makti lutuk chu ka ho maya tlaya khan kapi kha chiang tak khan ka hmu sia kapuin ina om lo thu asoi le bok sia thil kal dan vel chu ka hre thiam ta lo kher maya midang po chuan an hre thiam bik lo ti chu an hmel atang chuna lang reng mai ti thei kan nei bok si lowa thom chuan kanom vele ta tok mai ni kapi po chu apa ngai le vek towa mi chu angai them mai bok nen khatianga kapuin kapi nena in anom lo thu asoita ka tang phei kha chuan ka mo nu kha kapi ni karing de bok nen chu tianga pi ten min ngai ta mai chu ke po chuan atira chuan lau deuh tho mai la hunakal hreta kapi chuan thil dang lam eng ma ti tak lowa chuan kalo ngai ve tho bok sia kapi nen chuan hun chu kan hmang dun le na sa viau to ni kapu po chuan kapi chu aveng thong ve deuh nge ni kan bul vela chuan eng emotin aum ve deuh reng zel bok ani pa ngai deuh chuan kanom don mo kan ti to lai chuan kapu chu natna chuan atlak bok chhotran le tatlat maya anatna la chu athok chakem mai bok nen tha potlin ma chuan biak thei manglawa om chang chu anei ta phok maya ril ru chu aboi du kher mai kapu natna chu thusan ni se anatna ha zual lai tak thi asua lek lek lai te chon kapi chu aboi zual so thina har thaim ema om si na biak tlak lo viau zel mai thina ni a phi cheng maya hria thei manglovin a phun maya achang le kapu ngai tua lek lo chuan an au ta chiam mai thin nen kanu le kapa te du pa mai ba ka ke chen chuan kan buai tlang thin khop mai zan khat chu zan rei deuh to in leng anom to lo hnuwa chuan kapu chu thina luak ta vak maya kapa te ho chu an buai phili nge mai ke ro chuan kapu chu ka ompuya kapi po kan bula chuan a veya kapa te ho eng motia in chunga an chet phili kwal ve lai keile kapi cheu kapu bula kanom lai tak chuan kapi chuan rangim mai hian chuata kapu luak thi chu akut zung chal hian a zuk khoya midang an hmu man ma chuna liak le ta zau mai thina anakhi de uborobur le ngal ka tho ngala rangim mai hian kapa te boi lai chu kapan pheya kapi thil ti dan chu ka soi le ta anni po an boi kher maya kapi la chu ading wuta pona chuan a chuak zui ngal dai mai bok nen kapu luak te kan ti fai nuwa chuan kapi chuak chu alo la lut le ta reng lo mai kapa te ngai tua chuan an zong ta ni keipo ka kal ve le a kholai thenom in lo la in hunga te chuan kan hanzon nuwa po chuan kapi chu kan muta reng lo mai nei chu kan be dong in lampana kan hole in kan thleng trek to ti a chuan kan arina chuan engemo hanri deuh bur mai hi kan hria chumi rual deuh tho chuan arpui tok dolak thomin a chhun zom ngala kapa chuan harang takin arin lam chopan ngala
a thleng don trep tia chuan kapi chu arin atang chuna ron chuak ta ni akut le lamin ar no te chu ala hum chiap lo maya a le lama chuan ar no te thi to ala ei zo lo choron keng chuak bok chu tianga min mu chi amai chu rang em mai hina tlan ngal nal maya pitar tlana ta na moi lo khopa chakin ani atlan ni kapa chuna ngala thui po ma chuan kapi chu apil bo dei mai ni chu kapa po chu aron let le top mai ni ina chuan kan luta kapula chuan zialam chu apan thei de lo maya chumi zan po chu kan thlin chu abei sei om to meu lo wani kapu bula kan lo thut thap lai chuan pindan atang hian thomaron oma reiwak lwa kapi chu fel than mai hin ron chuaka nichin maya kapi kan hmunen kha chuan an taksa le pian hmangte chu inang viau ma se an zero chu dang takani kapi ron lan dan chun mi chu a hnem em maya amma anel omna zong thin mel kha ron pu ni kapu bula chuna ron thua ril ru nat melem em mai hin ron trapta keini tan po mitui lo dan chu har takani ril ru ti boi tu bere ro chu kapi hian thisen achak thin nge ama ang chi amel pu thisen a tui hal kapi anga ron lang thin anom ti hi ni achang chon mi pakhat ang ania achangin kapi le chunu kapi anga lang thin chu mi sang angin anom le loi si lai takte chuan ngai tuana hati boi thin ani kan van duana la chu akal tluang em mai le ngala chumi tu jinglam da li vela chun kapu chuan min pe lo san tange nge a kan tuar thiam lo hle maya kapi phei chu atap hle theilowa atra deu dona pi angin a khong ji mai le ngal thenam khobeng ten in chun sing sa chumini la chuan kapu chu kan thla liam ta ni kapu bora la tang chuan kapi chu ama aina sa hian alang tar ta ani tel mai hian mu thei hian atar bel boy ni mai hian a hriata pona po chuak pe me ulowa in chunga po engma ati hlei thei chuang lawa ni maksak tak a han chet po nei to ngai lowa zantin mai hian kapi chu kan han pui thina ani pon mi chu angai ve viau zela chu tianga kanom zel nu kapu abora la tanga thani vel aliam nuwa chang zan khat chu kan chung kwa chuan kapi te na chuan kan leng chhole ta ni kanom thap lai chuan kanin lampan chuan chak takaron tlan thom kan hria kan kong khar chu aronin hong ngal ruk maya kan khotlang wal pakhat chuan tholop chung hian kapa ni na chuan inu veng thanga ni khoshelovin konglai atlu haron tia kapa chuan phok felo en chung hian hei kanu te chu heta hi mudreng hi lo tia chu tlangwalin kanun muchi mai chu aphu zok mai le engma soitura shelowa kapa zok chuan chu pa hne na chuan tiro kanu in hmuna lam chu zuk pani la atia an kalta ni rei fe main thang nuwa chuan kapa chu ron let le a thil chin chang chu kan lo zota ani chuan khatianga kanu tlu mutu kha mi pakhat men ni lowa an thom le thonum khoweng te po an tlan khom ni turani ti chuan kha tlangwal kha an ron tir ta khatianga aron kal deuh chau tia khan kanu thla ni om tak an hmu chu tu ma hriat lo hlanin alo bo de mai ni ome ati chuan ke ni po chuan mak kan ti kher maya chumi nuwa po chuan mi pali nga lain kanu chu mun ran an hmuwa ma se in chu achua san ngai lo wangin kanu dik tak ni lo ti kan hria an hmungun hnu dewa phei chuan eng he huwa kan ngai du lem lo wani an hnu dewa phei chuan u then khat chuan an fa ti thainan kapi ming chu an mang to hial thina kapu boral tang khan kapi hian niam lam chu apan zel ti theiania chu tianga a khuain mun sanga ama ang tak an hmu po chu kan hria tir lem lowa huna kal seta kapi po niam chak viu maya mania in thiar taknial po thei to mi ulowa khuma chuan ei tur kan pe a azun le ek chu kan thian bok zan kha chu kapi chu azia debina langa a mel po akeu deuh ni na hriata ama po tong ve siam mai ma se chumi hnu relo te a chuan boral zui tamai ani a thazel tura kan ngai laya chu tinga an kal ta thut mai chu kan lo be se lo thilani awangin kan tuar viau maya kan vai mai chuan kan trapna sa viau mai kapi le kapuina kum khat chunga min han liam san ta chu
choble chil hian in chung te chu aruak huai ni hian a hriata thelum khaweng an local khoma in chu an sing sajui ngala kapi te bungra nei ho te chu kanin lama an thiar thangal zung maya chumi jan chu min tlai war puya atu ka kapi po kan thaliam zui chu ani tamai ani kapi te na han ria chu ka du viau na khohar in riak chu an tam tham do wang chuan kanin lama chuan kan riak ta zo kani khati hun lai khan tun lai anga khohar in ria hun bi thlia hi om ve to tho ma se atam jok chuan a hun chung ai rei an riak do vek thina atlom ngai zual te phe chu thahni thathum te han riak thina zan khat chu kanom lo do wangin kapi te na chuan kaleng chho pe lowa ka chung te zong chu an leng chho le vek mai choi kham lima kamu chu khuwa chu athim felor tawang tia chuan ka khumbula kari hriata wang chuan ken khuna puan chu ka honga ka hoi chua chuan ka khum kiang luka kapi puan thui khol chu a hervir tu muturom si lo hian alo vir char mai ni chu ngoi reng chuan ka en reng maya vir satliani lowa puan thuin anti virang chi a hian hanchol le zawanei thina a vir le thina kapi chuan miron kan ve ni karinga hlawlama chuan a thok mi alo thungani kapi chu kangai zual em zo ka are deuh nuwa chuan khol vir po chu are ve le ta ni kapi hun top don lama athil ton te kan ngai tua chuan ka khongai ema engwanga thisen han chak thin nge anianga nge nia kha thisen chak thin tunu kha kapi ni lawanga ti te ka ngai tua mai maya ke aya tongun anom si lawa ka ngai dana chuan kapi ni karing lo bur mai ni hemi jana ka ton bak hi han soi zui tur em ka tong talowa anu kumpo aliam dai to nuwa mi soya tangin kapi chuan an ina tlangwal khohar in riak ta hriat turin zan lama thomalo chhuar thina ni ti chu ka hriat le om chhun hania an soidanin kapi thla chuan zan laya arina anar te chu alo khoira ka an kongka te chu alo kik fo thin ni om takani a hun line ka hrelo boka tun hnuwa engma ka hriat zui le tak lo wangin ngai tha takin tun thleng hian kan la om zel chu ni hi hostel sang bai te chana he thil hi aizol veng pakhata hostel warden ka kazena tholai thil thleng amana ton nge ania amana soyang hian kan soi mai ange a chanchin hresa mi alwa thok kania ka thotira chuan zana lekhazir hunano pangho om dan kha ka hre thiam lo thei khop maya anjon chuak te kha mani hin ankal du reng lo maya sada vel muam rual anania wangin chutiang vel anti dua chuan ka ngai mai thina mania kalai chuan zun lo te kha an dua ke engma lo la hre ve lo ta chuan a chuak tak tak lowa ka lo ngai ve mai zel boka ma se kar khat ka han thotlin chuan an soi thom chu ka hre ve ta ni an soi te kan hriata ka chuan ke thlasang lam lo ring lo ta chuan ka oi pui lem lo khop maya ma se an mel enin hlau tak tak ani ti ka hre thei box sia pahni te a an kal ka phal sakta ni chuti chungpo chuan then khat chuan an la hlau thong maya ke mana ka ton ma sak ber chu zana lek zir lai thoben ania no pang ho khathiang ka ven lai khan pona tang khan ka hming chamran kowa kabada chua choneng ma kaba mulowa kalut le tamai ni relo te a chomran ko le ta kaba chuak le a engma ka mule chuang lawa kan chukidar chomran fiamani yang katia miran ko le chuan katlan chuak nga lang tin in ring ruranin kalo omani miran ko le tange ya katlan chuak nga la engma chu kaba man chuang lawa kan pia classroom ma chuan katlan atlan lut manan yang tin ahminga ko chungin kaba honga kanun kual poineng ma chu ka mutalowani ka ton voi ni na hi chu makati ve khop maya ka thopui pakhat mei chia ve thonen hian karuma kan lo ti mol lai nia chuti lai chuan toilet kong kharin hongri rak le chunglama tang in kal le thom kan ria study ar alani sia tunge ti pain katlan chuak ngala min chang lovina lo re mak mai kan han nga le deuh poin thoming ma nei chuang lawa kongka kan han pota chunglama ain kal box sia ka thian nu chu
angai chu lo thato lo halo nia in hnuai mi pa ho ka juk punange lo veng tlatang chetina chukta ni re lo te a chuan mi pa alian deuh ho nen chuan anon chhota kongka kan han potvel china ain kal tlat maya anin kau ki chuana a chunga an han lu chuan alo ruak vek mai an han bi na chu mihring leng vela nia chu ta tang chuan lon liamin a kalna chu an ron hong ta ni kan han en chu ka trim ve ar thei nge nge ni keima tak hi chuan ka tong tam lowa ma se ka tholai khan no panglama po tong hi anom nul maya midang ton ho hi karon soi ve lenge zana kan mu hi pol ko zirlai pakhat hi aron rak tuara kan har ngala kan watlan phei chuan alo khurna sa khop maya a mel po hlo nei ti riat hian alo dang war pok maya kan han zota hetiang hina soita ni khatia an mu hil kha an har hlol maya kelama chumi pakhat hi lo om reng maya akut hitem e mai chuan a ke buana a ke pha te chu alo hiata a laulu tu chu aron au chua kalonia chu lo po class 10 zirlain a muwa chu phei chu alo au chuak luk ngam lo niin aron au chua kan ba mu chuan thlan chuan alo bol hu vek to maya a soidan chuan ani po amu hil thang har khan aba mu thut maya a sili parabuna aron kal ri thlepa kain renga ate nuwa miron ena banglama khan akala abo dai mai ni ama chu uwaya ni hatia ni hetaka tholaya makati ber mai chu hetianga kanin thiarlai te hian kan monga hian tui hian miron fara fep thina chunglam haninila aro boxia hetiang lo po hi hote te chu thleng hi om ve nual nain du tok ri phut mayang ram sange ram huai bai lb namte kum sang ni som pahnia ka thil ton kha nia kan soi chuak venge dar khuang mola in zau aw vekin lo kan neya hemi kuma hian lo halna kang hlum te po anomani atoi zong in soi tam eila bo seng lai nia bo ven pain rama chuan cholni ka manga enjini zana chuan ramwa pa in lo chu ka phangkwal mai maya tha chu ayang thaboka anwa mangreng hle maya vai thang tleng ka kam chu kain pa zel bok ei khop chu kok ve tamai boka hemizan hian kan lo chunga chuan thom hi om tatlat maya bu muna chuan sangal rolan tlang mai hian arisun sun hlom mai ni kalai chuan kanen kwal thina engma mo kanei bok si lo chumizan chu sathoma wang chuan katlai war chiang khop mai atu kholo wara nu mathar en tur chuan kanwa kwalta ma se engma ka mutalo amak chu kati khop maya cholni chu engma tilovin kom ni leng ringot maya khuwa chu alon thim le ta ka silai chu kanin felvela amu po ka cheke vikani ti chuan sa chang tur chuan ka tei chuak le ta ni lomong lama chuan ka chuk thla chan khan ka siam sa chum ka thuta wang maya zandar ko huela chuan thom ka hreta ka pialo ka bo huna chuan phezeu ka muta kalom ruang reng khop maya atlangam tang tia chuan ka tos lai chuan ka nen ta le engma reng chu ka mutalo ni chu chumom deu wang chuan thla chu eng deu ruai ringot maya thaenga chuan sa chu ka mu thei sia ma se lai ta ka nenin ka mu thei bik si lawa tlem chuan ka hlau ru ve deu heti lai hian kum som pariat kani towa kalaram wak tam lo hle bokani ka thutna tang chuan ka thau thema thlam lampan chuan ka tlan chho ta dei maya muturin ka in siam sok soka ka khumbula silai muthun sain ka da boka kalu khama chem ka da tel boka ka hlau ve deu to ni zanlai vela chuan ka lo mu hil seka jinglam dali vela chuan kan thlam chak luka chuan rideu babab ka hreta kamu hil chu ka har hlol maya arik dana chuan sa tak takani to be se chuan ka silai nen torchlight nen chuan ka thau thema thlam kongka chu dim te in kan honga thlam varanda tang chuan kanen ta le ngal chang lian de mai chu ka muta kalait eng chuan athilai lai chu kalait eng chuan athilai lai chu ati thul lo khop maya kap tur chun ka silai chu kan le kang ta ni
apanga kalai chu ka met bet wang maya kan kap tur kamit kan si ai chi mai chu ka phu chiang kherasin atak sangal ni si aluero mishing lu ni tat mai ni chu kamit vai ni ringin kanin non le thina karai miron lui vor vor mai ni chu ka chu khoila mani ringot maya a khorin ka khor ta char maya thama kalut ngala rizai hnuai ka birwa ka chuangam to si lo launa chuan ka silai ken chuan min chan lo chiang khop mai khuwa chu war thoi se ka ti tak se to a chu ta le thlam bang lama thomaron nei chanta ka lau lu tuk chuan ka silai chu rizai hnuaya ka la lu ta min ti na ta tum pho chuan ka kap nga lang tin kain ring khop mai ka lau ang nge chuan thlam chunga bung bel chu ati tla chanta ni ka silai po ka hum nge to khop maya thasiklai mani se ka than chu atla bor to maya kamuna bula chuan chuata chuan ke pen thom ka hreta kabul te a chuan tingin a thori deuh suk maya min khoi chu atum tak ngial dona ka hreta wangin chet khal ka tum ta voi le khata ka rizai chu ka vai ka nga chu thom ka hriatna lam hoi chun ka silai chu ka met puak ta thrui maya a fu nge ni te reng ni a vok nge kang hian nge thot mai ari rok maya pona tlan chuak ta ni ka hlau box sia ke ngam to box si lo bati ka chenga kaming tlaiwar le ta ni he thil ka ton hi chu hlom ve du takani anu le a chuan kariak ngam to lo chiang khop mai hriang mual veng tu hriang mual ram hi kan khuwa tanga marlam kilometer som vela hla tuipui eba omania helai ram hi alam hi a hla chu thu hran ni se aram hi chle maya alei hi a phiar ba ka asen deuh khup maya changpa taknial po hi anom lawani hetiang nia wang hian lawa hian kan nei ngai me olawa kan khuwa pau papol te po hian an nei om hi an na hre hau lawani kan khuwa hi pathian khoi na zara me mit lovin kumza chuang fe chu om ve to ni kumsang ni panga khan me mit lowa adin kumzana kan loma kan chu thiam mai ome om zia bera chuan kumza chuang fe chu lowa an nei ngai lo hrim ti na niya kan khuwa om malamero hria chian hani lo thunga arama leng rei to boka pasal tha thon thuwa chura rual an han ti ang tak he ni a thing hi atlang puina lian zong ai hian asang zong in an thang tlang puya thing hi abit ema wang hian a zen sang viau mai hlom helai ram hi kandai dar khat le maya magdeu mai hian helai rama an kal chuna te hian meichia maksak deuh an mu thin thu hi an soi zel maya apian phung an han soi te po hian ain ang thup zel mai ni kan khomi to phothi chuan kan trin le maya no pang tra bel deuh te le sual deuh te ti thainan le awau nan hian hriang mual rama i tra le chuan ka da tawang che han tia an bang mak mai thina ni no pante ta kan ril ruwa launa na men lo kan nei wang te po ni nge yang le tlangwal san thapui helai ram tri deuh te po hi an kat ve nuk maya ke hi kapu ka chuna ram wa hian wam ka ti hle maya pathian khoi na zara thim hi ka hlawem em hran lo helai hriang mual ram po hi voi tam fiak lo tum ve to ni ma se kanu hian a phal ngai lo wangin ka thul le thina huna kal zela phone te in tinin kan han kol ve thei china kanu hi ka din le a phal vak lo na in phone om to oin biak reng thelom ka ti ta ka chuan kanu chuan kal chuin phal sak ve ta ni kumsang ni som pasari kum top lam october ni som parok ni takhan zanthum riak lu turin hriang mual ram hi kapan ve ta ni heng lai ram hrim hi kan pal tam lo wangin akong hi bo ang reng hle maya hemi chuma ka kalpo hian kong in zon chop dewa kal kania wangin ka kal rei khop mai tu chuanei main ka chuaka a mun ka thlen meu chuan zan ria bol chu a hun der to ni china hriat laveti in hai wa mim ku ngeng hian bu ka suala ka buk po chu arinom tha khop mai heng lai ram hi a hredeu te le akal to te soi mangin sa hian an du lu tuk lowa tin atlang le kor ruam in khodan hi
ain an hlom em awangin zan thila phei chuan bo hi ol em an ti thin ani buk te ka sual zo chuan zanria ka bola zanria ka ei kham meu chuan zandariat chu ariwa ta ome ka phone ken chu kanena signal chu alo om haulo le ngal kanu chuan voi tamran call to karinga signal kani lo wang chuan amang chu ang viau don ti chu ka hretlang vek na in han hole na chin hek lo le kanu ngai tuaran chuan kamuzui ta ni karialu jana hian engma ka tong leng lo wa karilu te te chuan sa ai main an soi me cherap om deuh chu mu ka chak viau zo ka tuk thoni khama chuan ka bak chuaka an lo soi ang tak takin sanu chu awang khop mai tin a lei chu en reng pon eng thlai ma hian angai don lo ti hiat chiang reng boka saka chu kain rin lem lo wangin aram chin chian ve nan hrim tin kan wa kuala amol dung in khodan le mual in kor azuk podan vel te chu in ang tak hi ni sanu chu om hek lo le cho chhun fa khun rual vela chuan buk lam chu ka pan le taringot mai ni soi tongin engma chu ka tong hau lo na in machine an dai zen lo le ram ngo tha satlan thingra le si thatak tak ba ka phul zau pui te om nuk chunga engsama an loi lut lo chu amak ka ti hle maya engemo tak chuan om chilang ti chu karing deuh bor mai ni ma deuh taka zanria ka bara washik zanriak tal ka ton takin tin kan wak chuaka bo chu a hlo oma wangin ka kalna chin thing chu chin hriat nan lian deuh tak hian a kha tokin ka thel zena thui po kala kal lawani washik zanriak thom hi ka hreta hlo maya ka ve hnai deuh nuwa chuan ka hmu mai reng bok ka chilai chu ka met per zui ta ni atla chiang khop maya hetinga washit ka lai vel hi zandar sari bor vel ani ka washit ka chu ka chhara ka thing thel chu chui zuin buk lam chu ka pan le ta ni magdeu mai hian ka buk reng chu ka po thei lowa thingin thel la chu om zel mai bok si rei fe mai ka zon nuwa po chuan buk chu thleng tik reng ka nei thei ta lawani thingin thel te chu kanena ka kut thak nge chu alo ni zel mai sia amak chu ka ti tak zet to ni zingdar thum thleng vel ka kal nuwa po chuan ka buk chu ka thleng thei ho lowa thing thel la chu ala om zel bok nen kau munaria top tum chuan ka thua thingkung bul bel chuan kamu hil zui ta ni khuaran warwal chuan ka hara magdeu mai hian ka buk nena inzom hai ba mi bula chuan ka lo mu hil reng hi lo ni zan lama ka thil ton te nuai te chu ka ngai tua le ta ka hlau hau lo na in makero ka ti viau mai engma chu ka mulo na in engimo zong ong ngei ti chu ka chiang viau to ni tu chuan ei khama chuan ka thing thel chu ka zo let ngata bu ka tanga thing luk nga vel le ka chon wa hri chu ka lo ka preng mai mak takani zanria chu ma deuh taka ka bar le a zan lama wa chua chu engemo pala a him lowa ka hria deuh wangin una mel hai hun vela chuan ka bungal maka bukong ka chuan thing toi deuh sa tin ka shopping mak mai bok ka thla chu atimuang angreng khopa ke hi pamak sak ve deuh mai hi kania azonin zan thum po tlai warila zingdar nga bor vel aroni hi chuan kamu chhun zom thei reng to lo thina tin engang point mutamila khum ka thlena tanga min nga bor vela hi chuan har sana ka nei hran ani lo chuan kamu hil mai zelani hemi tuma po hian kamu hil maya engma min han kap tu po ka nei hran lawa chutianga tui taka kamu thil lai chuan thil ru suau le chedeu lup hian min ti hara ka han men chuan kauna buk chu alo ngeng deuh luai ti ka hre theya buk chunga ka silai lai chu la lokin bukong ka so hual na thing chu ka sutlang puk maya buk level chu ka chhun kwal thuaka ma se engma chu ka mulem lo buka lule mai tum chuan ka luta buk chung ka thlen chuan a haya hai chi ro lo hian ka buk chu asule dup mai ni chu bukong ka ong dewa tang chun pon lam chu kan ena ka kong ka zon ka buk ko zo la ya mi hring ruang am ding reng mai chu ka va hmuwa
mihring pa ngai chu ani don lo ti chu kamit ka hria chian tluk zetin ka hre chianga ka lai chu onin kan chhun ta ka thilwa mo zet chu awa hanmak takem meichia mel fel fai tak mai ngo lampang le nulian zet mai hi bukota chuan alo ding ka kha maya thuameng main bel lo akot pahni chu akiu thleng mai hian alo muama anute chu ama khopa alian hini top mai naw pota se azak noya na kualin nunglama anaw buakin ahne theyang ti turang vel hi ni adu melem e mai le ngala amak berero zamo lama lo ngai lo ula aser bor vel tak mai choni aser multe chu asai hle maya a tro zaw viau mai bok alai chung thleng chuna ser mul chu trowa noi lama a khop thleng thathuakin aser chu mun nia hian aka ka magdeu mai hian alai taka hian abiang kan tiang hi om dei mai ni chu an ber chu multe takte in kormun nia a then sang hi ang ber maya akfup le ake chu ai nei le maya chuti lai na kong le angong in kar chu athui le mai thong ka mo tum lo lutuk ka ba mo bok nen ka phuchiang le maya ka en reng rengot maya athi sen jam la chu alang chiang in alian em ema chutianga mit khap lek lawa kan en deu chat nuwa chuan biak nei ni om tak hena phun sap maya in herin aram hnuailam chu pan le ta ni hetianga aram hnuai pan tuma ain herin anung lamin han mu zat he chu ahul lai khan makati viau na in tun nuwa kan ngai to le chang hi chuan kanui hi ala za top thei dawa among tam ding lam chu afual le maya vokpa akal zonga atil muin amal avo hlap hlapang deuh hian akal zong chuna mong tam ding lam chu amal chu avo hlap hlap maya chuti lain among tam velamero aching le mai thong akal zong chuan aram ngin hian a nginga na te chu atla chum thei akal liam hnuwa chuan ka hmu tum ber ka hmu ta bok nen kalom ruang reng le maya mutle mai tum chan buk chhunam chu ka pan le ta ni buk chhunga ka lu rual chuan ka be sayang chuan ka om ta hau lo sa po be se lem lowa an soi hriang mual veng tu nu lamak sak mu tum mai kha ka nia ka hmu ta nge ya lau na ka nei zui lem lo buk chung ka lu chia tang chuan na me lo hian ka hlau ta a khor hian ka khor char zar maya zer lawa chuan ka zun phep ka thlau thei hi ala ni chu bangkil ngeng chuan ka thu khor zoi zoi maya mezial taknial po kalakai thei lawa khuwa chu war thuai thuai sela ho wang mai chu ka chak to ni hemizan hi zanrei ka ti ber tum alani hial o me chutiang khor zoi zoi chung ka thu deuh reng hnuwa chuan khuwa chu ron wara ka sidai le phone chu kala luka man mo takin kholam chu ka pan zui ta ni khuwa ka thlen hnuwa hian ni khoshelawin kar khat don kauma ka hlau viau niang chu ka sam chu tlakol vek thei a hun lai ka hlau lo te lun nen aliam hnuwa khati taka ka hlau tamai kha ama ka ti hle maya heta tang hi chuan voi khatte po karam wak le to lowa min tlom chiang khop mai ram huai nan soisa lal nei hun lai kan khuwa thil thlenga nia a hun lai kher chuan patling keikani ti chin po khan an hlau viau thina ni ome kan khuwa tanga kilometer rok por vela hla hian zo poi khuwa oma kan khulal op khuwa tho ani ba ka nu patuak thar deuh in dan na thin hania wangin kan khuwa le zo poi khuwa hi anin hre chiangin anin kalpona sa thin hle maya zo pui tlangwal hian kan kholama nulan ron rima kan kholam tlangwal hian zo pui lama hian nulan han rim thina ni ome kan soi kai lok du chu zo pui khuwa hi tuna chuna om to lowa kan kholama hian anin son thlawek to ni anin mulle an thlan wal tiang vel chu tun thleng po hian mu theina la oma zo pui khuwa le kan khoing kara hian ngo te takte mai minute som bor vel kal ngai hi oma helai ngo hi kan khobul te omania tuna hian oime pa ka kan hmang me kani hengla in karango te takte hi in kalpo tur chuan kaltlang nge anga ya helna omlo hania wangin
tlangwal nula rima kalte po hian helai kaltlang hi an hre thin hle maya hetiang te wang hian in nga khomin a hu ho ten an paltlang thina chuti rualin huaimo thlaimo ome an tia wanga paltlang hre ani lem lowa zanrei tak taka ten ho thina wangin nuam lo riau hian an hria thin wangani akum takan soi hi ka hre chi alowa akum hi chu karon da lo mai ange July thanoi lamania ruwa chu atlak duai mawangin tlangwal nula rim turakal chuak pe po anom me ulowa chuti lain kan khot tlangwal pakhat muante a zopui nila sang ne na in soirem to in nei mai to tura ro chu sang te in namaleng tur chuan changel na khumin me cherlian thatel ton len zopui kholam chopan ta zopui tanga kan kholam zopui tanga kan kholama alet le hian atlai viau to sangnu le pa le ama sang ngei po hian ruwa chu du bok nen riak mai turin an hrila ma se tlangwal te kher muante hian du lovna holui ta ni kan khole zopuin kar ngozim te paltlang don chuan a hu phur ve deu wangin a ding tata khwa dura wangin a thim hle nge ni me cher chu changel na hnuaya chin man mu ang reng takina kala ngo kal chuak trep tia chuan ama tok zong hian mi pahni lian zet mai hian ron kala a thime ma wangin an ruangam ba ka mu theilo an ron kal zela azon an ron thlen chuan pa ngai de winan kalpel ve maya muante po kholam pan chuan kal ve le mai bok ma se thok le khata a hnunglama tang chuan thachak zet mai hian muante chu aron la zok maya sang taka choi kangin kora vom lu tum chuan a the tanuk maya ma se muante chu pa om mule taksa mulvela choi man tang ve tlat maya ama choi tu te mulnga dana le anlen dana chuan ama choi tu te chu mihring pa ngai ni haulo te chu achiang hle mai thung chutianga anom munvela ai man tan tlata ka chuan pakhat jok chuan haron beng pok maya monte chu ni khoshelawna omzui ta ni jing dai phima zopui kholama tanga kan kholama ran kalpa pakhat chuan there kor kama mihring samthlaten tun mai choron huwa angai thalo hanhoi kol vel chuan there kora mihring lo mureng chu muta azuk boy som chuan ala thilo ti chu hailowa anen chian chuan an khomak pa ni mai to tur muana lo ni rang taka puain kholam chopan puita ni muante hi asam hi an pokol sakvek maya tin awama hian mihring kot nu lianem e mai hi kuchukang hian awmurui maya hetianga aram huainen anin ti boy nuwa hian harsat na em nei lewina oma aton hriate po hi midang bula hian asoina sawiau nge ni ma se thakhat aliam le chang tia muante he borala aboral zana hian there korvel chu a en utbaka thomak deuh hi achuak zan khuwa thak ninan soyani pihlui tha kei hi tlangwal kumsom ni pasari mi kania tlang takin soitamela zu hi kaina sa ve viau thina kuwaron kalchina ngat phei khachuan ka thiante driver anotam ve bok nen zantin deuh tho hi tlanga zuinin kan kal thina ka ho hi chuan khwa hi are viau to thina thum khat chu ka thian pa puya driver ron hoa kan thian dangte kuwa phorin anoliam zo deuh vek bok nen kan pahni chuan zandar ko pel theta tlang lampanin kan kala pahni chau kaninain kanin hnem deuh bok nen tongna hun chu kanin chan me ulowa zandar ni bor vela chuan in lampanin kan honga thuiwak lo kan tlan nuwa chuan puya chuan min pen sana kema chuan mani chuan ka chuka thla chu aeng angreng khop mai biakin ka pel thachi atia chuan biakin kom thangami no panglo ding reng chuka juk muwa thla chu aeng bok nen ka mu chiang viawani zanlaya no pang chu tiang ka mu tamai chu makati hle maya chu no pang te la chuan min en reng mai le ngal muang chang chuan ka pan thla ka hnai tak dewa chuan chu no pang chu ain hera min hla zong chuna kala adin na chantir ka juk thlen chuan pihlui te na lu chi ka juk muwa
ango em awang chuan makka tiang reng khop mai ngai thajan lo chon in lampan chuan ka kal zui le ta ni in ka thleng hlol tia chuan OMA information atang chuan mak deuh mai hian kan kom chhak nu pihlui thi thu chu aron puang zui tamaya ka thil mu te chu ka ngai tu le ta amak chu ka ti ang reng khop mai heta tang hian pihlui thla hi ka mu ta zau zawani pihlui hian vokpui thaj thi bul thina avok in thlang kan kom chhaka chi a hian basha hmuna nei thina basha hi aron la deuh reng thin bok athia tanga tlai thumna vel ni tain ka hria kha khua chu ala eng chiang viau mai bok ka fe hong in ka thleng intifai tura bathroom lam ka pan lai chuan kan kom chhak kol basha hmuna pihlui lo kun dak le basha lo sik mial mai chu ka han hmuwa enge mo hemi zan hi min mol te reng ni ngai thalo na em po nation lovin bathroom a chuan kalu zui le maya bathroom kalu tia chuan kai ngai to chianga basala kun reng pihlui chiang tak ka mu nge mai chu ama ni tampo liam lawa thi to nge mai chu ni ti chu ka hre chuak ta zuk maya ama ka ba han ti takem rang tak chun ka tlan chuaka basha mun lam ka han en chuan an vokin kota pihlui lo ding reng mai chu ka han mulea ka phuzok theini ka mu sual ni lo ti la chu ka chiang viau mai boka reife avok pui en reng nuwa chuan ambasha lak chu pombor lakin in lam chu pan zui le ta ka thil mu zet chu ka hlau em lo nain amak chu ka tik fok maya a chan po thla chuak hi chu midang pon an mu fo to a ma se khatiang em a chiang le ngampa mu kha anom reng ka hrengai lo chung khat po a thia tanga thakhat na vel nin ka hria ka chiang che lo nain a thia tangin hun tamero ala liam lo wang anina khan pitar le nutar theng khat te chu an leng zau zau thina kanom sam lo wangin pon le ka puya nilum ka aya dar som pakhat bor vel hani ome chu tiang nilum aya ka thutlai chuan thok le khata pihlui te in hnuai tang chuan ar hi anron ai vak maya aron thok chuak chum maya launan nei ti chu an thlo thui dana tang chuan chiang viawani kin anron thlo chuana pihlui te in hnuai lam chu ka hoi ngal thuaya ka thil han mu zet chuan min wa han ti phuna satake an roilar in an hlui hlon hnuaya chuan pihlui nge mai chu alo ui thut bung maya ka wa han rap ru take min mel kur mai le ngal a hoi kwal vut maya a lei chuan a hmui chu a hol kwal sek le ngala a nar chu a len vatvuta rei vak lo chu tianga om hnuwa chuan a kut ding lam choran phar chuaka zu hrei lian zat mai hi aron keng langa thok le khata lu chu a keibung muk mai ni chu ka auna sa khop maya magdeu mai hian ka hmulai reng chuan alu tang chuan zoi hian a leng chem maya ambo zui ta dei mai ni kan kom chak no pihlui thla hi ara pom zong le tri bayom zong chuan a khosangai haulowa ma se a thlai ro a chuak na saviang mai thung midang hian an mu ve lo ka hrelo nain ke hi chuan tum som chuang ma chu ka mu ome a chang le chhun pachana le ka puya ka thutlai te hian an tu bera tang hian mi lo thli reng thina apoi ka soi ka hrelo nain min en rum thei khop mai makve deuh chu min en rum thei khop maya anina hian in leng anom thu po hian tu bera tang hian min thlir hia ban san ngai hau lowa midang hian an mu ve lo nge an kalpel chung hian an mu thu soi hi tun thleng hian tuma kala hrelowani manga tha kum sang ni so pahni kum ve khani tan ka hria kan khuwa hian kho chakmi nu patua khat hi thingzai puna ron kala thakhat vel zen zon chu an cham man ome an ram lama an han let lea hemi kum top lama hian an chung koin ron pema khodaya in an khor ve nok nuka an chak bak ba ka an taima bok nen lo nei lem lo ma se har salu tu kero an ni lem lo wa heta tang hina kha tokin kho chakmi hi aron lut ta zau zawa kuma ve meu chuan chung ko som chuang ma chu an ron om man der to ni atam zok chu chung kuangin an ron om deuh bera chuti line mani te tlong ron chuk
in le lo po din lem lo wa an na tho sakte na kho samai mai po anam nuan maya a chanchin karan soi tur manga hi mani ron kal in le lo din lem lo zinga chuan aron thleng ma saberania kan kho pa hausa ro sang te na hi a tho sang deuh chot thina midang mani ron chuk mun dang dang kol te nen chuan aninang chi alo ome pura wate chung kwa hi pali an nia an fa te pahni khodanga sikul kalian oma anu pa hian sikula nan nei ve bok khuwa tanga dar ka nikal vela hian khang hu huan an neya hemi en kol hian manga hi om top thina manga hi tlang puin tho tana riak luta sunday tlaya teran ho vele nol thina chung khat chu manga riak lut chu arial wa tangani thumni nirai ni aron ho nol maya pura ono poi pi sangi chuan chu tiangani laklua aron ho tamai chu makati deuh wangin thilom zia cholo zot sok soka hetianga pi sangin thila zo molmol lai hian manga chu thuthleng se a adul dom hian amureng maya api zo na po chu chang lem lo abiak po chan tak lawa chuan pi sangi makti chuan manga chu pain leta thuthleng se a hian alo mu kom chhal maya harsa ti zat hian alo thoko ko ka thlan phim hian alo bol hu zui mai bok angai thalo chu aw wak waka wak cho pe pon lama an pa choran tlan lu thuaya anu pa chuan manga chu an han boy soma an han boy somin manga pum an han zat mai chu an wa han rap dun takem manga pum alai bul chia chu kutumai malian hian alo bok du maya thiduk hi alo tling deuh rui mai bok hetiangan boy som lai vel hian nusangi aw thom thria an thanam te chu aron lut sap sap maya a hliam an han mu chuan damdoin lampan puya that an rin tho chu an soya hemi tlai la hian damdoin lam chu an pan pui ta ngalani manga chu na chhok na ano jackson ba ka damdoin lo chaw nuan maya ama hi min thlashung chi ni bok nen damdoina chu hreu mati ema wangle ain thlashun deuh wangin nilai tho tran tlaya chuan kholam pan anon hole ta ngala atu kalonia manga chu adam viau na in adul puarero alalian viau mai thung magdeu mai hian manga chuan apianom samlo wanga school kal page lo pisang bula chuan insiam sok pa hian rialu le mai do thu chu hrila nusangi chuan iladam boxi lawa rialu ngai lo baka mingaya po misual chan kan chang theya athu hrimin naktuk rin ni nia na thona hun om to lo hrim tin lo changa manga chuan mani chaw ha dam mai du thule ina chuan ama ron kal ho lo chon je langai wangin hreumati thuina changa pisangi chuan thilni theive chuni tho mai ani le irialu don pon nawa thok ho lo la idam doi kha thada bini wa ei bok don nia titani ani po chu phur taka insiam chun zomin khang hu huan lam chu apan zui ta ni mangari lo tanga ni aliam nu sunday zana niya pisangi te nu pa tui takan muthila chon pisangi chuan manglama manga an huan thlama alo thikom reng mai chu muwa arab deu wangin har chiang kher maya a harwal deu tho chuan manga o chuan pon lama tang chun ron au data nawak lo hian kongka chu ron kik zui ngal zat mai bok manga ni tia hria chene ma wang chuan pisangi po chuan an pa po kai tholem lovin manga chu kongka ba hona manga dang lutuk amel dang lutuk aba mo chuan anuam sam lutuk lo ni churing maya engma ti theine chuan lo wang chuan thutlenga chuan arizai sin tur dain ruma chunalu san le tamai ani ngai thalo nai em po nei zui lem lowa atu kholo war chuan ma taka andan pa ngai te in pisangi chu tholea manga rizai sin fel taka thutlenga lovin thleple kongka puilawin hongrang mu chun manga chu a thodam veo nei churingin rong chu abol zui ngal mop mopa amboi deuh wangin zanria manga ron ho thu po chun pa bula chuna soi zui lem lo zingdar sari apel hretang tia chuan thilmak zet mai hi pisangi chuna hreta ueme information atang ngei mai chuan an mi chhor ama zana ron ho a thodam deuh wang leng chuak nian ngai manga thi thu chon ron au tamai le
pisangi makti lutuk chu chet lakna chang por hrelowa chuta tanga rei vak lowa chuan ina chuan anu le pa le tlangwal te chu an lut khom ngal truk maya an soi mangin mangura jing thangen chuan an thlama manga rong lo om reng chu a hmuwa a hlau wangin bel chiangam lovin rang takin kholamaron panjui ta ni ome rei vak lo in trok khom hnuwa chuan arwang la tur chuan pawarai rual deuh te le tlangwal rual te chu purawa khang hu hon lama chuan an liam ta purawa khang hu hon thlam an va thlen chuan khuma po ni lo thlam chuata manga chu alo mu kom ngal mai chu an va mu ta ngala a mu tu ten an soi mangin aka le abeng a hnar ti vela chuan ran nung hi an lut chuak zut maya tin atai puar ke tang chuan lo bom tane taksa chu ran nung hian alo bom khat deuh vek to ni manga ruanga tanga alandana chuan arialu tlaya khan athingal ni maina langa ataksa chu achia to baka awi toy mawangin kholama po zon holovin thlam kot khang hu noya chuan thu vak lovin len la ya arwang chu an phum zui ta ni hetia manga thedan harap om zet le athlaina atlo wangin pisang hian mang hi hlau le maya an khang hu mun po hi an nei zui talowa helam an khang hu mun lam hi akonga bo deuh wang le hetinga manga omta ka wang hian tuma hian an tlo po thadu lem lowa an triru tham vek zoka manga thia tanga kum thum na ni tum khat chu kan khopa pazue chu helama hina ram kala arotoi khor chu kheno tumin nimina bo kha vek to purawa thlam lau ruilon lam chu an pana magdeu mai hian thlam chunga va thlen chuan uluk taka enkol ti hria tak hian thlam chung chu alo hnum hlur maya puzuya po hian makati mai makti angreng taka thlam chunga ve ko lai chuan thlam lampan hian mi pakhat hiran phai fuk phera drata puzuya chuan kan khomi lotoi khorve ni mai tura angaya wangin ngai thalo na emponation lovin thlama chuan alo lan hun nga kin alo om rana chupa ron phai fuk phei zel pa chuan nai zela relote a chuan thlam kongka chuan ron dak ta chupa lam chu pujian anen zet chu abahan phu ve chiang take kumthum liam ta helai thlama apumana ta wanga boral ta manga ngei mai chuan kongka biang huan chuan alo thli reng mai ni chu pujuya chuan makati ema wangin ading char ngal zut maya chumi rol chuan manga chuin herin thlam kongka zon chian himina abo lu ka chuna lu ta abo zui ta ni pujuyan helai manga bona ven chian tum hian oi har khop mai nimkara chuan manga thlan chu lo oma a thlan dinglam chu mihring leng han hian lo kopu maya lut chuak chu anom fo ti hria tak hian a bel hlut mai bok chuti line thu vak lo manga ru chu alang reng mai thung hetianga pujuyan manga thla mu ta ka china phe hi chuan henglai ram hi kan tri zual hle maya tlo thiang lowa nga in tu ma kan kal zui le thalawani